Hello guys, cái channel lo clear chin tu te u vo ina chuan slime siam lan kan lo ti le do na a ol em a borax tel lo ania chuan ingredients hi kan sayange lotion hi in du in mang thayam ka she lo wa hei che hian kala ti china in lo try china nga baking soda le fevicol khang ho kha ingredients ho chu ni ya ol sam hlam em ani chuan color hi ka mang do na color po in du rong ania ke chuan ka mang tur hi kala shelem chang lawa kan ti huna kan she chho ve le me ya le chuan ma sabera chuan lotion hi danga tam deuh ka siam don lawa tlem te ka siam do na chan chu mana ka siam sa te po kala nei wangin baking soda heti zat hi in tel do na ni fevicol hei a thar le ngai do na ka lo nei tlem deuh to chu wang chuan solai loka son an zuara kan nei do na ni le tikhan lotion baking soda le fevicol mix achat mai ngai le mai ka mix ngai lo ngot fu slime ngai lo ngot mix zo kan color chu in duin khang a black hi kan ti nge khan ngong du khain ta zawa in mix le anga a black vak lo ni hi a gray deuh a gray po na thawlong chalit tu ole in mu ang khan minute nga vel ka chok chuan hei slime angin alo mum a ta chuan tlem ala kai deuh a ma se in kutin in ti khan hei tiang alo that pha do na ni khoi po nuam to a fan po fan tha do ne chuan anal ka ti em ani in mu ang hian no pangpon slime an siam thaya puitling vekin thil hian an ti thei ti na ni lawa keima angin in lo siam ve theuh don nia bye